beginners Zirlai no pangzong song te chibai vek ule vuin ogas ni khat sang ni som ni pakhat kan lo chuang kai ni tereng maya min shai thling tu lo pai swa min chu fakin amo ase amen vuinia Zirlai som pariat na kan zirdo na kan Zirlai thu pui tur chu bethes da dil kama Zeng Tihdam ti ani Bible chiar tur hi zohna bunga chang khat atanga chang kwa ani a thui deuh hleka kan chiar ange chung thil hnuah chuan juda te kut pakhat oma isua Jerusalem khua a han kala tin Jerusalem ah chuan beram kongkhar kianga dil oma chu Hebrai tungin Bethesda ani a hulhliap panga anei nge a chunga chuan damlo te middel te kebai te Zeng te tam tak an muhlama tin chuta chuan kumsom thum le kumriat na mi tu emo a oma tin isuan amu chu a hmu a chu tiangin rei tak om to ti a hria a hnena Tihdam idu em ati a tin mi dam lo chuan kapu tui a phonin dil a mi da tu ka nei lova ka kal chhungin midangin min pen thlak khal thin ati a chhanga tin isuan a hnena thola yong pha lala ke inkal to ro ati a tin thok le khatan chu mi chu adam tangala awong pha chu ala a akalta a chumini chu cholni ani a voinia kan Zirlai min ko hmo tum chu Tumpui tu nei lo te Tumpui tu chu isua ani ni kan Zirlai thu pui kha Bethesda dil kama Zeng Tihdam ti ni o ti chuanin Jerusalem khopuya khanin dil poimo tak mai pakhat ta omani chu dil hming chu Bethesda ani a Bethesda ti omsia chu khonga ina in ti na ni he dila hianin vantir ko azukal thina chu tui chu azuk ti phone thina chu dil a phone laia zuang lut masaber chu engnat na po ni se andam thina ni vantir kowin Bethesda dila tui chu azuk ti phone thina ni chu in mu chakim aro pui vya vong tira u chu dila chuanin vantir kawin tui ati phone laia zuang lut masaber chu engnat na po nei se andam thina ni natna chi sang nei ten dam na an chang thina chumi ni wang chuanin dam lo ti khanin dam chakin chu dil bula chuanin an kal thina ni dam beisei khanin dam lo natnat nei tam tak middel te kebai te Zeng tam tak te kha dil Bethesda dil bula chuanin dam beisei khanin an muhlom thina ni chu dila khanin vantir ko khanin tui azuk ti phone chumi ati phone laia zuang lut masaber chu an dam thina wangin chu dil chu an hlut hle ani dam lo de tan chuanin a poimo hle ani ti chuanin he hmuna hianin damna achang ve beiseya zuang lut ve thei tur khanin Zeng dam lo kum som thum pariat zet nat na lo tuar to chu a om ve ni ti chuan dil a phone line midangin an lu khal thina ni a zena wang khanin dil chunga po chuanin dai ve man lovin ti khanin a om thina midang te khanin an lo lu khal thina ni chu Zeng chu isua chuanin a hmu chuan a khongai ta hle maya Zeng hna chuanin isua chuanin Tihdam idu em ati ni ti chuan dam lo chuan kapu tui a phonin dila mi da tu ka nei lova ka kal chhungin midangin min pen thla khal thin ati ni
ti chuan isua chan a hnenah chuan thola iawng phah la la ke inkal to ro ati ni thok le khata chuan zeng natna nei chu alo dam ta nga la a ong phah chu ala a akal thei ta mai ni amakin ti em aro pui te ro u chople chila isuan a tihdam zeng kumsom thum paria chung zet na lo twar to chu lali suan chople chilin a tihdam ani chu aro pui hle mai chuanin isua hianin ti theih lo engma anei lawa chanpui ngai te chanpui tu ani a dam lo te tihdam tu ani a pui tu nei lo te pui tu ani bawk ani lali suwa chanpui ngai te chanpui tu ani awang hianin keini po in kan dam lo te natna kan nei ten isua hnena kan tong chai anga beginners no pangfil tak tak te po kan pum te anata kan khwa te sika dam lo na te kan nei ni pon isua hnena kan tong chai anga ti chuan anin chople chil pon min ti dam thei ani ti kha kan reng don ania ti chuan kan zir chhuah te hi kan chiar ange pakhatna isuan ti dam thei lo anei lo pahnihna chanpui tu nei lo te tan isua hi chanpui tu hnai reng ani pathumna chanpui tu nei lo ma ila chanpui tu hnai reng isua hnena kan kal chuan isuan min lo chanpui thin ton ani kan thu von hi zohana bunga chang riat ani a tin isuan a hnena thola iawng phah la la ke inkal to ro ati a ti kha kan thu von ani voinia kan zirlai thupui kha kan la sha em le o kan zirlai thupui chu bithes da dil kama zeng tihdam tini kha o ti chuan zona te pali a oma zona pakhatna van tir kawin ati phone thin dil kha eng dil nge ni ti ania a chhana chu bithes da ti ni zona pahnihna dam lo lal isuan ati dam khan kum engzat nge na ator ti ni a chhana chu kumsom thum pariat ani pathumna bithes da dil a phona damna an chan theinan engtia ti tur nge ti ni a chhana chu zuang lut musaber ni angai ni zona palina chanpui ngai te chanpuia tidam thin tu kha tunge ni kha ti ni a chhana hi in sha em o chanpui ngai te chanpuia tidam thin tu kha holali suwa ani khati zong kha voinia kan zirlai ani a beginners no pangfil tak tak ten kan zirlai kha kan lo reng don nia kan zirlai te nalpan tam takin mal som ase amen